sil chan chin tun trum chu sil chan chin soi vele te ang kan soi tran ma in mithiam te chuan tuna kan soi turang chi tuipui le khomuala khosa thei ramsa lian pui te hi fin fooded antia pangpar ang tak ke ni boxi nei ho soina hi ani a science strong kam chuan pinipet antia ke pangpar nei emo ke thanei emo tepo ati thei ome chung ho chu hlom lian deuh pathuma an thena thu sil earless seal anti te ear seal sea lion anti te le walrus anti te hi anni sea lion te hi beng nei chi ho hi ni in walrus te hi ngau sei tak nei chi ho hi anni a tuna kan soi tur tak hi chu beng nei lo thu seal anti bik te hi anni an ming tro bula tang hian bul han tran masale ila seal ti hrim hi kum sang ni zanga liam ta dai to khan germanic tong chuan selkhas anti a om zia chu tuipui ramsa ke thanei tina ani ome hunenge mo chen a liam le nuwa england rama nampakhat anglo saxon te chuan seolk ti in ming an lo phua vele a he thumal hi azia ka chuan seolh ani a alam dan ero lh hi kh ang deuh shoka thiltang ti chua kantum ang dewa lamtur hi ani ome seolk ti omzia hi nuk pot trupul trudrek ti na ani a anglo saxon namte khan heng ramsa te hi an mu khan an che son vel dana anin nuk kal hrui ni in an mu a chu wang chuan seolk an ti ta ani heng germanic le anglo saxon tong te hi sak tong kan ti english lo pian chuna bul hi an ni boka kum sang khat za atanga sang khat zanga bor chho khan english tong hlui chu adang lam chho hret tong hluya seolk po chu azia dan te tidang lamin atopa h po chu an paita a rok nen tang kopa lam kha harsa an ti ve te po aniang sele tiemo seal tiemo in an ziak ta a heta tang hian tun thlengin seal ti ming an lo puta ani tuna kan soi tur te hi seal dik tak an ti deuh bik khera a chan chu ama a kan soi to anglo saxon hoin seolk tia ming an lo vuwa ngei te kha an ni wang ani heng beng nei lo te hi chisom pariat vel zet an oma alar zual te chu harbor seal heng ho hi vuram ni silo ramvo deuh tuipui kam vela an khosa thin elephant seal zinga alian ber an ni a nar bong deuh nei te hi an ni he nar bong deuh hi apa te chawin an nei thung leopard seal an rong de thek awanga he mingpu hi an ni ome harp seal vurama khosa an ni a an no te hi an var veka an du om hle tunlai tong takin an kiu hle ani ringed seal zinga ate berpol an ni a an taksa hi thilwal bial kal ang hian a trial ani Baikal seal khovel tui thiang hlim fresh water a cheng thei om chun an ni an taksa khol ro pui tak chan chin true seal earless seal an ti bok te hi no nu te tuya chom mammals an ti te zinga tui chung lu rei thei ber dot tu an ni a alilu rei thei ber te chu whale te hi an ni a whale te hi chuap nei ramsa chikhat ni in mammals an ni bok atlang puin harbor seal grey seal le adang kan hmu lar berber true seal pa ngai te hi chu minute som ni atanga minute som thum vel tuin hnuaya chozongin an lut thina chumi hnuwa thok la turin an chuak le thin wedel seal te hi minute som li panga atanga minute som riat darkar khat le achan vedon tuya an lut theya true seal zinga tui chung lut rei thei ber chu elephant seal te hi an ni a minute som ruk atanga minute za som ni darkar ni don an lut thei tui chunga hian an lut thuk thei hle boka atlang puin fit sang khat atanga fit sang khat zanga vera thuka an lut thei elephant seal bokha alut thuk thei bera fit sanga atanga fit sang sari don alut thei ani
ตุยchung lu an thiam em chan le thuk tak tak an lu thei chan chu hetiang hian an soi he thu ka buat sai lai hian makti wangin kamur sung thei nia han ngai thave ma te tui hnuai fit sang khan vela thu ka chuan tui nek na pressure anato hle a kg ang zonga kan seidon chuan square centimeter khat biala po kg somthum pahni zeta rit ani ang square centimeter khat hi kutzung pui tin tial vel hi ani a I kutzung pui mora cement bag khat lo dewin delta ang chesela chu tiang vela rit chu ani inchi khat biala chuan kg zani vela rit alo ni to anga mihring fit nga le inchi ruk kg somruk panga vela liana chuan kg nuai nga chuanga rit alo ni to ang tui nek na pressure na dan hi tui tam le tam lo nilovin kan lu thuk po le anek ana a swimming pool fit so ma thuk le dila fit so ma thuk nek na dan ain ang fresh water le salt water ero adang deu tin anek na dan hi tui chunga om kha alen po le anek ana a kan lu thuk po le ana tial bok tui hnuai fit sang khata thuk lu tur hian tui hnuai long submarine siam don ta ni ila kan thir man tur cha zong chu inchi khat vel tala cha ani angai anga a thira po thir thachi titanium tal ani angai bokang chutiang taka tui nek na a chuan sil ho chu an lu zung thei tlat nia mak takani chutianga an thei bik chan chu pakhat na ru le taksanem an nei mihring ru hi chu a khawa thil engemaw in anek deuh chuan atliak ngal mai thin sil te ero chu an om ru le boruak hip lu na internal tube kha anem em a nek tu a om chuan a song emo a thlep emo thei maya atliak ve thei lo ani pahnih na boruak omna hmun all air cavities an nei ve lo tui hnuai pressure hian boruak pai tam apiang a hmet sop na sa a chu wangin mihring po tui thuk deuh kan lu chuan beng ana vong zel mai ani sil te chuan an taksa a hian chutiang boruak han omna tur hmun all an nei ve lova an beng chung hmun all te chu tui chung an lu chuan an ti sa in a hno khat ngal vek thina chu wangin tui han nek sop tur chuang an nei ve lo ani pathum na chuap ti thep theina collapsible lang an nei mihring te hi tui kan li lu don chuan boruak kan hip khol trewa kan lu chau thin sil te ero an chuapa boruak om kha an tha chuak veka tui an lu dai thung an mak te hetia boruak an thok chho vek chan chu kan soi to boruak atam po le tui nek na anat wang kha ani a chumi pumpel nan chuan boruak an tha chuak vek thin palina thisen an nga bi ka wangin oxygen an khol hnem bik chutianga boruak tha chuak vek si chu engtin nge oxygen chu an khol tak thu sil te hian mihring le ram sadang laka ale thumvel zetin thisen an nga bi ka an thisen chunga hian oxygen pai thei red blood cell le muscle protein myoglobin an nga bik le zela chu wang chuan thuk tak taka rei tak tak an lut thei thin ani pangana tui hian tui vek a hmet sor thei lo science soidan chuan tui hian tui dang a hmet tot compress thei lo ti ani a sil taksa chung hi tui le tui hnang fluid thlirin a khata an chuap atangin boruak an tha chuak vek to a an taksa chung chu tui le tui hnang hlira a kha vek awangin pon lam tui chakna khan an taksa chunga tui kha nek sor le tur chuang a om to lo ani parukna an lungphu an ti hniam thei tui chunga an lu chia hian an lungphu kha an ti hniam thut thina entirnan minute khata voice phu thin kha voi li atanga voi nga chau phuturin an ti hniam thut thei ani hei hian an oxygen mamo ati hniam em thin pasari na an taksa man thiam dan tui hnuai thuk tak an lu don hian an ke an chek ve ngai lem lova an taksari na nen thaman tlem dan tur berin tui thuk lama an bir thawang wang thin ani
hei hian an oxygen mamo atinep hle bawk an hmuihmul whisker mammals nutatuya no chom chi tamzok hian hmuihmul an neya hetiang hmuihmul hi whisker an ti a science strong kam chuan vibrissae an ti zote chanchina kan soi ang chia khan sil te po hian he an hmuihmul hi mita an hmu thei bak pialama thil hriat nan an hmanga hetianga thil hriat nana hmang zinga sil te hian an hmang thiam berin an hriat na po achak berani an ti he an hmuihmul hmanga an hriat na hi achak hle a Wikipedia in atarlan danin sangha pakhat chu tlengbo ta se chu atlengbo atanga minute somthum vel hnuwa po sil chuan khalai hmuna khan sangha alo om to ti a hre the ani ati tui chunga nungcha ten an chet vel pa a tui an ti chet hi hydrodynamic trials an ti a hei hi sil te hian an hre chak em a tui phone wanga wave le thil nungin asiam wave hi an thlir rang zung thei ani mihring kut tang hmor hriat na hi achak khat hle a kut hmora thil kan khoi hian alen le te a pian zia thlengin engemaw chen kan hre ve thei kan kut hmor tina hian hriat na thazam chi sang thum chuang om anga ngai ani sil te ero an hmuihmul zai khata hian hriat na thazam sang khat atanga sang khat zanga theuh a om ni in mithiam te chuan an soi hei wang hian tui thuk taka mita an hmu thei to lo china po nung chadangin tui an ti chet mangin kha tui chunga nung cha kha eng tiat nge eng nung cha nge ti le khoilama tanga ronkal nge ti an hre the ani an ti an mit sil te hi tui hnuaya chazong chi an ni a an mit hi tuin eng alo lakoi ani po a mufia tura duan ani tui chunga hian mihring ain alet somin an hmufia zoka khomola ero an mita lens chhalutuk awang le eng kaldana wangin an hmufia theilo thung tui an hleuh chak zong an speed thu sil te hi achi hrang an tamangin tui an hleuh chak zong po ain ang lo hle a atlang puin darkar khata kilometer som atanga kilometer som ni panga vela chakin an hleuh theya leopard seal le grey seal hi an hleuh chak fala darkar khata kilometer som libor vela chakin tui an hleuh thei an beng thu sil te hian beng par an nei velova beng kwa chau an nei ani hei wang hian chakle zualin tui an hleuh theya tin tui thuk tak an lu thei pha bok beng par nei lo ma se tui hnuaya chuan an hriat na hi a tha em thowa tui chunga hian 60 kilohertz thleng an hre theya khomola ero mihring te nen in angin 20 kilohertz thleng an hre thei he an hriat thei dan in an lo chan hi khomola chuan bengkwa a rilut mangin ri an hria a tui hnuaya ero an bengkwa hi an ti phui daya an lu bor le an taksa thau cha tak blabar mangin ri in vibration asiam an hriat thei wang ani an hmul le vunchia an thlak thin thu sil te hian kumtin atlang puin april atanga july inkar hian an vun emo an hmul emo chia an thlak thina hei hi molting an ti elephant seal le leopard seal te hian december atanga february inkar vela an thlak thung hetia an hmul atlak kol thin chan hi tuipui le mun vota an chen tam wang ani a tin an hmul chia hian an tui hleuh ati boy wang tele hetia an thlak hian an thi sen kaldan adik nan an vun le hmul hi an thlak thin ani an ri zong chi hrang an tama an ri zong po ain ang lo hle ate ber chi te hi kezi som nga vel chau an ni lain alian ber chi southern elephant seal te chu kezi sangli dona rit te an ni thei thung an nun phung le zethen khat te seal te hian no pakhat chau an pai thina no hi thasom pakhat atanga thasom pahni chung zet an pai thin makdeu chu seal te hian an no hi apui chula a om lai hian an than an ti chol lai lok theya hei hi delay implantation an ti a thakhat atanga thali vel thleng an chol tir thei
hun tha le mun lum deuh an om huna an than tir le maya an nei ta chau thin apui hnute hi a tha hle a bong hnute a in a let som zetin thau fetch apai tam zawka chu wang chuan an no te hian an ngei em a ni khata po kezi donin an thang ok thei an no chu thakata upa an ni chuan mania khosave to turin apui chuan akalsan mai zel bok thu sil te hian ramchin an nei ve a tuipuya po ramchin nei chi sil anom bok elephant seal le seal lian then khat te hi alpha bull kan ti ang rual khata ho tu ber nei chi an ni a henga an ho tu ber hi beachmaster an ti an thu nei na le an chan vo po alpha bull nen khan a in ang khat hle seal te hian an ke ma hi an beng ri ve thlep thina hei hi apadang laka an in ro sak nan te anu han lem vel nan te le in biak po na signal atan te an hmang sea lion le walrus te hi an ke ma le hnung rin chan hian an kal ve theya thu seal te ero an kal ve thei lo thung dul hmangin an tol hrut thina hei hi an hming put chan po kha ani reng ani thu seal te hi sahel ei chi an ni a atlang puin sanga an eilom leopard seal te hi an zia adanga an huain an kol boka penguin baka seal no dang te po an ei mai zel an senat zong hi an len da na zirin a in thlau hle a lian pa ngai ho hi zahni atanga zathum psi vel ni in leopard le elephant seal te senat zong hi sangkhat atanga sangkhat zanga psi vel an ni thung true seal earless seal an ti te hian chanchin ngai nom le ro pui tak an lo nei reng maya kan sui bak po hi sui tur ala om nualang tuna tan chuan kan du tok le photanga remchanga sea lion le walrus chanchin te kan sui le don nia ilo ngai thlak awangin kan lawma thil ngai nom tak tak kan sui zel don nia